Sanchin tra mathaya ziak bung somni le pakhatna tin Jerusalem khuwa an thlen donin Bethpage khuwa olive tlang chuan thlen chuan Yesuan zirtir te pahnih atira an hnena in hmazon khuwa son vakal taula sabeng tungthlun akianga anu nen in hmumayang phel ula ka hnena han kairo tin 2 point in hnena engpo an soi chuan lalpana duni in tianga tin an ni chuan aron tir ngal mayang atia ente ilal chu thunwai rol takin sabeng tung chunga sabeng tung no chunga ngai chuangin hnena local done tin Zion fanu chu hrilro tia zol nei ka soi khalo thlen theina turin chung thu chu lo omtani ti chuan izirtir chu an vakala Yeson an hnena thua pek ang nge chuan vatia sabeng tung le ano chu an rong kaya achunga chuan a puan te an pha ani chuan a chuan chanta a tin mipui te zing mipui zinga tam zokin kalkonga chuan an puan te an pha a midangin thing ami chhol an sata kalkonga an pha boka tin mipui a hmalama kaltele a zui tu te chuan Davida fapa hnena hosana lalpa hmelo kalchu fakinom ro se chungnung bera khian hosana tir nawa tin Jerusalem khuwa an lo lu chuan a khuwa in hemi hi tunge ni ti in an phuta murmura tin mipui ho chuan hemi hi zol nei Yesua Galilee ranga Nazareth khuwa mi chuani antia tin Yesua chu pathian biakina chuan avaluta biakina englo zuar tu te le tu te zong zong chu an chuaka tangka thleng tu ho do kan te le thu ro zuar ho thut pha ta chu anam thluk saka an hnena ka in chu tong traina in an tiang ti ziak ani nangni ro chuan som mang te pu ka in siam jok thina ni atia tin pathian biakina chuan mitel te le ke bai te an hnena an lo kala an mani chu atidama nima sela pui thiam lal te le khaziak tu ten athil makti te le biakina Davida fapa hosana tiano pang au te chu an muin an lung ni lo em ema an hnena heng ho su soi hi hrem an tia tin Yesuan an hnena she no sentere nuten helai te ka chuak chuan fak nai ti thafam kim ta ti hi in chiar ngai lovem ni atia tin an ni chu akalsana khupuya ta chu chuaka Bethania akala chuta chuan a riak ta a tin zinga khopui lama kirle lai zinga khopui lama a kirle lain arilo tram ta a tin kongsira chuan theipui kung a hmuwa avapana anha cheulo chu engma a hmulawa tin a hnena kumkhoin lo ra to sung che atia tin theipui chu avoid ta ngal maya tin zerti ta chuan chuan hmuin Indozia nge theipui hi avoid ta ngal mai tin makan tilea tin Yesuan an hnena ti tak mai wing ka hria chu rin nei neya in rin hlel lo chuan theipui chunga ti ang chang hin tilawanga he tlang hnena po hian lowin son la tuifin ria tai lowin pai dai ro in ti ang chuan umang tin eng kim ring chunga tong traya in dira piang chu in hmuang atia achanga tin pathian biakina alu hnuwa azirtir lai chuan puithiam lal te le van tlang upa ta chu a hnena an lo kala a hnena tu thuin nge heng thil hi iti tuin nge thu pe che an tia tin Yesuan an hnena kai point thukam kat ka zot veng chu mi hril chuan tu thuin nge heng thil hi ka ti ka hril veng cheu Johanna baptisma kha khoi mi thu nge vanami thu nge mishing thu atia tin arin ngai tua vanami thu kan ti chuan enga nge a thu in oi lo le min te sianga tin mishing thu kan ti chuan mi pui chu kan hlau si mi zong zong in Johanna chu zol neya an ruat sia an tia ti chuan Yesuan a changa kan shelo an tia ani po chuan an hnena ke point tu thuin nge heng thil se ka ti ka hril bik lawang chu nima sela nang nin eng ting nge in ngai mi tu emo in papa pahnih aneya
pakhat hne na chuan avakala ka fa vuina grape huan avakal vathokro atia ani chuan ka dulo atia achanga nima selan lekina aril ru chu lowin lam leta akalta tin pakhat hne na po chuan avakala chutiang bok chuan avatia tin lalpa kakalange atia achanga nima sela kalta silwa chumete pahnia chuan tu jok chuan nge apa du jok tile atia ani chuan ama sa jok chuan antia ison an hnena ti tak mai weng ka hre chu cheu khon tu tele no chu zo ta chuan pathian rama an lu khaldon chewani hi johana chu felna konga chuan in hnena alo kala ama chu in ring silo cheu khon tu tele no chu zo te ro chuan ama chu an ringa nangnin chu in mu puin ama chu in rin theit na turin in lam let chung silo atia tekin thudangin ngai tharo mi tu emo in nei tu oma chu mi chuan grape huan siama palin hung vela grape sorna khur alaya insanga sa tin lo en kol tu ta hnena tholom turin apea ramtanga akalta tin ara lo ahun don chuan ara la turin lo en kol tu hnena aboi te atira tin lo en kol tu te chuan aboi te chuan lo mana pakhat an vua pakhat an tiluma pakhat lungin an denga tin boy dang amasa polaya tamzo ka ting le a anni ho chunga po chuan an ma mi te tiang bukin an lo pilia chumi hnuai ro chuan ka fapa hi chu an zaang tin a fapa chu an hnena atira nima sela lo en kol tu te chuan a fapa chuan lo hmu vele hemi hi ro lu tu chu ani ita tangu khai aro tu chu ine sakangu antia ti chuan ani chuan mana grape huan ta chuan the chuaka an ti hlum ta chuti chuan grape huan nei tu pa chu alo kal hunin chung lo en kol tu te chunga chuan eng ting nge aron tiang le atia ani chuan an hnena chung mi sual te chu hriom takin an ti bora langa grape huan chu lo en kol tu dang alo huna pianga ara te chu an hnena pezel tu te hnena tholo turin a peang antia isan an hnena pathian lekha a isa tu te lung du lo kha chunge chu kila lung tangkai bera lo nita chu chural pa ti ani kamita hmua amakani ti hin chiar ngai lo ni chumi awang chuan pathian ram chu in hnena ta lak sak anianga ara chhuat tur nam hnena pek aniang ti ka hriat cheu tin chumi lung chunga tlu chu a ke somanga adel phei chu rod dipang atia tin pui thiam lo te referee side chuan a te khin thu te chuan hriatin an mani chung thu a sei thi an hreta a tin ama chu an manan tuma nima selam pui te chuan mi pui te chuan hlau sia zol le an ru ta wangin